Thlirtute chibai ule, hei tunah hian Tipaimuk road tah kan awm mek a, hei lungsum leh New Vervek inkar ah kan awm a, tuna kan awmna lai tak phei chu Damdiai, East Damdiai peng a ni a, East Damdiai ah kan kal dawn a ni. Hei East Damdiai hi khawhlun tak mai a ni a, hei New Vervek a nih hma pawha he khilaiah lo awm ho thin lo awm khawm thin an ni a, chutiang chu a eng pawh ni se a khaw chungchang vel te leh a khawthleng vel te reng reng pawh nakinah tih lan kan han tum dawn a ni a, hei dam East Damdiai bik tak phei hi chu la hmu lo tam tak kan awm thei a, khang te tan khanin hmuhnawm a nih ngei beiseiin tihian video kal remchanah kan han buatsaih a ni a, Damdiai hi ahh khaw hnih a awm a lunglei lamah sawn south Damdiai an ti ve thung em ka hre lo va helai hi east Damdiai a ni a chuan Damdiai dang kha lunglei road lamah sawn a awm bawk a ni tih kha lo hre tel ta ila tha awm a hei ka bula awm hi Phula lun tlanga a ni a Phusila lun tlanga a ni a ni hi helai chungchang vel pawh ni se east Damdiai kan kal dawn a hemi chungchangah hian kam hnih khat vel Damdiai east Damdiai chungchang vel te pawh ni se ah. Sawi theih a nei ang a, sawi turin kan an sawm a ni e tunah hian aw. Lawm awm e. East Damdiai hi khaw hlun han ti ila a piah khian khaw hlun ber zawk chu Vervek khua dik tak tun hma a rambuai lai pawh karkhawmna khua khawli khawnga karkhawmna khua kha a ni a, khaw hlun tak mai a ni a. Chumi atang chuanin East Damdiai ah an phei a. Chutah chuan kei pawh Verva khua atanga an phei kum ah East Damdia khua piang ka ni a keimah hi. Chuvang chuanin khaw hlun an ni a, khaw inlung rual tak an ni a, chuvang chuan khua a hmun pawh a zo a, tin khawimi a Verva khaw hlui tak East Damdia piahah khian East Damdia atanga kilometer khat chuang deuhah khianin a Verva khaw hlui a awm a, sipai camp te karkhawmna khua a awm a. Chumi tlang sangah te pawh chuanin hriat rengna lung te eh cross te kan phun a chutiang chuanin khawhlun leh khua inlung rual tak mai umm tun hma atanga ah Mizo khua khawhlun pangngai tak kha a ni a tunah khian East Damdi-ah khian in sawmruk bawr vel an khawsa mek a khaw inlung rual tak an ni e. Aw nia tuna kan ngaihthlak kha helai aw dawt leh chuan lal Lal thut hmun thin ei a ni a, lal hnawka lal hnawka lalna khua thin a vervek khua tak a ni a, cheta tanga kal phei chuan East Damdia khi a lo piang ta a ni. Awle, a bengvar thlak hle mai. Tihian kan kal anga helai kan hnung kawng chhoah hian kan kal dawn kan tlan chho dawn a ni a. He lampang hi Tipaimuk road a ni a, tuivai panna kawng kha A ni ve thung a ni tih kha lo hre tel ta ila tha awm e. Heti lai atanga kilometer 18 vel hian Manipur a ni tawh mai. Aw, kilometer 18 maw? Chuan chuan New Vervek a nia, New Vervek atanga Tuivai kha kha a nia, chuan Sipuikawn chuan Manipur kha a ni tawh mai a tawrh a, Sipuikawn kha. Helai kawng hi aw Damdiai kilometer aw hemi peng atang hian East Damdiai hi kilometer hnih leh tlem vel a ni ang a tawi te meter zali zathum bawr vel a hi P C C flooring la tih loh tih a lo awm a a bak khi chu khilai lawk atang khian P C C flooring in Damdiai khua hi a thleng chho a ni aw helai aw khi kan hma lawkah khian P C C flooring a awm meter za chuang awr a ni hi tih loh awm ta hi heta tang hian P C C flooring in Damdiai khua an thleng chho tawh dawn a ni sorkar hmasa kal ta ah khan bialtu ah fel tak mai an nei a Pu Lalchhandam Ralte tunah pawh bialtu la ni reng a education minister thin kha a an duhsak khawp mai a hei P C C flooring in Damdiai khua hi a ti chhuak ah a ti thleng chho tep a a thlen loh na hi meter za leh tih awrh bak a ni tawh lo va tihianin nuam tak maiin a hma a ah nal leh a diak em em mai thin a kha tui nia chuan P C C flooring in kan thleng chho tawh dawn a ni development hrang hrang pawh a khaw lian lo ni mahsela eh a lo lut nual tawh a sorkar thar ah pawh hian development ah tha tak mai kan beisei a kalkawng te pawh khu min tihsual sak ngei ang tih te pawh hi. kan ringin kan beisei a ni. Awle tunah hian damdiai kan lut tan dawn mek a lai ah thil intar te pawh ka tawn tir lamah kan han hmu tan e lai kawng kawi a awm a lai kawng peng thuam a awm a chhak lamah hian kan tlan dawn a ni hei chhak lampang panna veng chhak panna a nia thlang lampang ve thung chu veng thlang panna a ni a field lam panna te pawh a ni a ni ang chu. East Damdiai khua hi a awmna a sang ang reng a hei a pan dawn pawn a chho zawng hlir a pan a ngai a hei kan tlan chho char char mai a ni keini pawh hi tiang hianin tiang hlir hian a khaw chhung kan lut a ni a kan lut tan a hei in khatna nihna pathumna ah tih te kan han thleng chho va a khua kan han thleng chho anga a khaw chhung vel te pawh theih ang ang a rawn tih lan kan tum dawn a ni East Damdei khua a mi cheng te hi an hawihhawm in an fel em em mai a mi lo biang biak leh ah mi lo chhawn vel te pawh khual chhawn vel te pawh hi an thiam em em mai an bula awm a nuam in ih zin fo na chi niin a hriat a ni. Awle awle awle. Hei hi I_C_D_S hnuai ami I_C_D_S Darlawn project hnuai ami Anganwadi center a ni a zirna bul tan nan leh naupang tlei nan taka an hman Anganwadi center kha an tih ang chi kha a ni e Anganwadi center a ni e tih hi nia naupang te pawh an lawm awm khawp mai hei eng nge i zawhna ep nih kha khawnge kal dawn maw khawi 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 lo ti lang lawk che hmel tha sia aw tiraw tuna awm in nih e. Rawng ṭah tamna khua a ni a hei ching nasa em em mai a heng te pawh hi kan tuna kan hmuh mek te pawh hi a ni a hmun hrang hrangah hei in bul velah te an nei deuh fur a ni helai anganwadi center building hnungah te pawh sawn a ni vek a ni tuna kan hmuh mek hi. Damdiai U_P_C North East India biakin a ni e vawk te pawh an vul nasa khawp mai hei hmel an lian thei tawh khawp mai a then chu heti hi a ni a nakinah an khawtlang hruaitu te kan hmuh ang ang awmna hun te pawh kan la nei tur a ngai ang khu lah khu lamah khawn field a awm a aw a lang phah ang. Aw field a ni a field lamah khuan a lam deh hi tun independence day I day tournament ah pawh khan damdawi hi a thleng sang pawl a ni niin an sawi a chungte chu a ni a khulai field ah khuan an practice in a tlai tin inkhel hi an awm ve deuh reng thin a ni. Khawi kal i tum a khawi lai nge nin ve hei hei i nung maw e e e a nih chu i tha maw lehkha i zir em khawi school ah nge i kal pawl ei zang nge ni tawh pawl nga maw har em i pass i ring em i pass ang em ah. A nih chu a lo awm e aw e in tha maw pu in tha maw pu tih chu e aw a nih chu hei damdiah a rawn leng chho a hei umm Zamzo production youtube channel lam kan nia maw an kawm lawk teh ang cheu pi ti ta daih la ih kum kum engzah nge ni tawh ti ta daih la sarih riat vel sarih riat chuan in pa hi ka pu hi sawmriat maw kum hnih in thlau a chuan damdiai. Khawhlun in ni ang a tiraw helai aw a nih chu khawhlun aw ver vek khawhlui atanga aw a nih chu a nih chu chung hun lai vel sawlai in awm ho lai vel chuan tuna new ver vek pawh hula awm lo ang a tiraw in la awm ho in la awm khawm vek ang a chutah chuan e. Chu a nih chu. Chu zawng hemi kai leh maw damdawi kai kha new vervek awm kha a inrual a then new vervek ah an tlang a a then hetah chutiang chuan vervek khawhlui atanga kan insan kha kan kal hlawm a ni. E a nih chu mawle a nih chu mawle lo awm rei ta hle mai a tiraw chuan sangkhat deuh a sawmsarih leh pakua a nia. Chutah chuan ka pi nen hian innei hman tawh em khawhluiah chuan aw. Ka chawi kan bang tawh. E a nih chu nih chu. Kan naupang ber pawh hi. Aw. Aw. E heta piang an ani e. Um um. Kan fa naupang ber. A nih chu mawle. A nih chuan hei in hming te kha min sawi sak thei ngam le a tir lama zawh tur phei che chu nia tunah kan zawt mai che anga. Kei hi sang hlei a. Aw hei lai name plate a awm hi tiraw. A nih chu a. Chuan kei Lalrinthangi. Lalrinthangi. A nih chu a. Hei khaw nuam tak. A ni a inkhua hi chuan fa engzah nge nei hlei nei chhungkua engzah nge nei tunah hian. Tunah chuan pathum lek kan awm kan pa naupang ber nupui la nei lo nen. E e e a ni che ni che. Kan khawsa a kan fa neih hlim hlim chu fa sawm kan hlim a panga an dam a. Umm a nih chu mawle in hrisel na te a la tha maw tun ang ni chu in hmel en pawn in la in la hrisel tha tih a hriat mai hei awle a lawmawm lutuk e aw pi pu le hei hei tunge in tunu mi kan tunu aw kan e khawmaw lo lang lawk teh hei Zamzo production youtube channel lampang kan ni nge lehkha i la zir ang nge thawk e school ah i thawk tawh maw khawi school ah nge comprehensive ah e comprehensive ah maw i thawhna rei tawh em. Aw kum thum chu ni ve tawh. Khawngaih in hming min hrilh thei ngem le? Aw van hlupui nia. Van hlupui maw? Nia maw nutei tih min ko thin a. Aw a tha e lawm awm lutuk e. Hei in in ka rawn lut hlawl mai a, ai a rawn ti deuh thut a nia min lo hrethiam a ni. In school ah chuan zirlai engzah nge tunah hian awm? 63. 63 maw? Aw a nih chu zirtir an nuam em? Aw nuam e. Umm tian ah enge ni zirtir tu hna chu rawngbawlna nena kal kawp a nih avangin nge naupang zinga khawsak kha nuam i ti em? Nge hrehawm i ti? Naupang zinga awm hi nuam ka tia. Aw naupang zirtir maw? Mizai dam tak i nih ka ring. Helai hian Pu Lalrammuaia te an lo hnatlang a, Kohhran hnatlang niin ka hria a hei ka rawn pan chil lawk dawn a ni lo thawk nasa khawp mai hei Pu Rammawi e lo dak teh le lo dak teh le a kawm dawn che hei cement. Ania hnathawh kawr nen ania hian an luh chilh thut mai a ni a zo zel te hi tui ania tiraw zo zel e paih lo ve tui hi zu bawrh bawrh rawh eng nge lo tih a hei Kohhran Sunday School Hall e hei maw a va tha dawn ve chuan mistiri ah eng nge awm a aw e khai ti hian mistiri vekin ni mai tiraw aw Sawi duh ka neih chu ti hian a material kan lei a tha ah hian cheng khat pawh tun thleng hian kan la hreng lo a tlang vekin kan zo dawn. Hlawh pawh phut lo en ti hian Pathian ram tan ti mai ang rawngbawl nan in inpe tawp mai ni maw a van tha em. Damdiai hi in engzah chiah nge tunah hian in Sawmsarih bawr vel kan ni e. A nih chuan maw hei a khawthleng te pawh nuam viau mai boruak te pawh nuam a chuan khawtlang hian mi nawlpuiin a eizawn nana inhman kha min hrilh thei ang. Aw lo nei a ni mai hei. Lo nei tih lah lo ah khan eng nge in chin deuh ber buh a nia chuan sawhthing tih vel te in ti ve em. Aaa tlem a zawngin an ching a marawh chu a chi lampang kha harsatna a kan tawh avang khanin a chi lam hi leina a awm lo a ching duh tan pawh buaithlak khawp mai. Khawtlanga sorkar hnathawk tih te a bikin office pawimawh hi Eng ang nge helai a awm hrim hrim em sub center tih vel te anganwadi pawh ni se zirna school primary atanga sang ber thleng khanin eng eng nge a awm tih kha min han sawi sak la. Aw tunah hian anganwadi center pakhat a awm a chuan primary leh middle in kawp kan tih ang chi UPS upper primary kan tih ang kha a awm a pawl riat thleng kha chuan kan nei a chuan tunah hian RMSA high school an nei mek bawk a ni. Zirna lamah chuan maw? Aw aw a nih chu mawle sub health sub center tih te. Aw sub center. Kan pangngai kan nei lo a clinic. Aw clinic aw clinic ang zawng clinic kha Pu Santea bialtu mla khan min pe ve hlauh mai a hei vawiin thlengin ah sorkar a tawp khan mla sorkar tawp khan an han hriat a na chu marawh chu khawtlang pawisa thaw khawm atangin eh ti hianin NR atang ten kan inkat khawm a a thawktu hlawh chu kan la cover ve hram hram. Hei a hmun vel han en hianin Zawngṭah hi tam riau in ka hria hei hi in tin in chin in in tih hmuh nge ni a hei hi eng ang nge Zawngṭah hi tam aw a ngei phian a a ngei phian a ni ang a tawrh ram hi te reuh te te in a rah zel a marawh chu a tam chu tam ve zeuh zeuh a hei tun pawh hian in a hma a tam Zawngṭah a tam runpui kan tih kha mikum a tam ho kha a chi aw tikhan a chi khawi khawi ah maw kan han la kan han tih thar leh a awm a. Hei tun hian ka awm chhoh leh dawn tan vel. Aw a nih chuan zawngṭah thar hun lai ti mai ang. Hianin sum leh pa hi lan lut in la lut nual ang tih ka ring a. Hei hi chawh rualin eng ang nge nang pawh zawngṭah kha i ngaih thinin ka hria a. Nangmah atanga ngaihtuah pawn maw nangmah atanga chhut pawn i ngaihtuah thiam mai ka ring a. Eng zah te nge in lak luh deuh tlangpui tih lah in khat hian. Aw hriat thiam a har a ni e. A nei a hi a na zawng hian in hralh sum an ti chiah lo a. Heng lai chu hei thil market engmah mumal lo avang hian khaw thenawm te nei leh nei lo ah te a innghat ve bawk a. Chuvang chuanin a van lai leh a tam lai kha a inla hlei deuh a. Ah kung pawh puitling pangngai ah chuanin a sing tel te chu lam thei khawp mai kum khat ah hian. Nge a tangkai dawn hle mai a tiraw. Aw a nih chu mawle hei hnathawh buai lai takin khan a ti buai lawk a ni a. Kohhran member hi engzah chiah nge awm chu? Kohhran member hi. Member an tih la a in ang zawng pawn ni se sawi thei zawk zawk. 38. In 41 a nih chu aw. Aw aw. A nih chuan a khawtlang hrim hrim hi in kha Kohhran engzah nge awm? Kohhran hi pawl chhuak hi in 11 vel a awm a. Kohhran engzah nge awm maw? Aw Kohhran ang chuanin pathum chu a hming chuan an awm a nih chu. Biakmawi pawl leh pawl chhuak leh Presbyterian ni deuh mai. A nih chu mawle nia pawl chhuak te pawn lo awm a. A nih chu pawl chhuak han tih khanin an mahni pawl chhuak tih khanin in chhal tho an. Aw chhal tho a mahse kohhran hming te chu in vuah ve a. Pawl chhuak han tih dawt khanin an haw lem lo maw? A nia Aw chiah lo ang umm an ni pawn a chang chuan in sawi ve tho bawk e. Aw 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 a nih chu a lawm awm e. Hei bengvar thlak hle mai inkawmna hun tha tak hei buai tak karah khan rawn nei thei a ka lawm lutuk e aw. Awle keini pawh le. Hei lo thawk nasa khawp mai hei pu hi a ka lo ti buai lawk che pu eng nge ni i buai viau na chu Mistiri tih lah hetah hian mistiri hran awm chuang lo nangmahni hian thawk tawp mai ni maw tih. Hei kohhran ho ten rem rem hian kan thawk a ni mai. Aw a nih chu khawngaihin i hming min sawi sak thei maw? Aw Zomawia khan e ka hming. Aw. Building ah hian ah Work in charge ah min dah maw? Chuan tihian hma kan la mai a ni. Chuan chhungkua in hetah damdawi ah hian awm a tawrh a. Chhungkua in kan cheng a. A nih chu Kohhran leh khawtlang ah te heng nge han nihna han chelh leh eng emaw lampang te kha a awm em? Hei Kohhran lamah chuan hei building ah te kan ti a, tin Pavalai hian secretary ka ni maw? Chuan khawtlang lamah chuan I UMA committee a nia. Aw, a nih chu mawle in khawtlangah hian han ti daih ila khaw nuam tak a nih pawn ka hria a, ruihhlo lamah hian infihlim deuh em nge ni? A hei zu zuar te hi kan awm lo Pathian khawngaihna zarah tin damdawi han zuar ang chi te pawh kan hre lo va, amaherawhchu a inah hi chuan awm miah lo tih ila tlangval han leng chhuak han in ve leh zeuh thin hi chuan a awm a. Lamah hian chuan kan fihlim khawp mai. Khang kha nia. Khaw nuam tak a ni a, mi chenga te pawh an fel hlawm hle in ka hria hei a thlen tawh chuanin khawlai te pawh mi han biang biak vel te leh han inhmuh ni khuah te hian an an thiam em em mai a, hei hi khaw nuam a nihna pakhat a ni a. Tichuan a nih leh khi lai khi eng tlang nge min an. Khi khi lungpui tlang kan ti maw? Lungpui tlang maw? Aw kan zoom deuh ang e aw. Tlai hian tanky lian kan nei helai khaw chhung chawm tu hi. Aw a nih chu aw nia ka zawhna tur tho phei kha chu nia tui lamah hian harsatna in tawk lem lo tih nan tunah hian. Aw hei kan tawk lo Pathian khawngaihna zarah kan VC te leh khawtlang huaitu te hmalakna zarah hei tui pump te khan an nei chho zel a maw? Tiang chuan hei tui te kan pump ve thei tawh alawm awm khawp mai. A nih chuan hei Pu Rammawia kha chu ka zawt tawh tho na chungin a khawtlangin a eizawnna in a bera innei kha chu lo nei kha a ti a engpawh ni se huan lampang hi huan nghet nei hi in awm nual ka ring a an awm em? Aw an awm ve zeuh zeuh a hei inthum inli bawr vel hi chu huan nghet ang chi hi. Eng lampang deuh nge? A lakhuih te serthlum te an ching a ni deuh ber balhla te chuan. Aw a nih chu sum hnar tha tak a nih dawn chu tiraw a neitute tan chuan chuan sangha dil te pawh an Umm sangha dil hi hei in hnin an nei a sawtah eng Pu Engzuala te leh Pu Chhuanawma kan VCP khan mahse hei van duai thlak takin kan VCP Pu Chhuanawma tuikhuah kha tun ruah sur tam khan a sah hlauh mai a sangha pawh tam tak an chhuak a lainat awm khawp mai. Nia nia kha a zia lo khawp mai a kan youtube channel ah te pawh khan an tihchhuah tawh kha a ni a ni kha a nih chuan ranvul lamah hian. Ih vawk te bawng te pawh niang chu kel ar te pawh niang chu heng hi in uar thawk em khawtlang hian ei zawn nana hmang te kan awm em Bawng leh kel tih vel te chiah hi chu an vulh lo a vawk hi an vulh nasa maw tichuan ar te pawh hi vulh an awm ve nual a mahse hei Pathian zarah a phul hi vawk phul hi han leng velah te pawh khan helai khua chu kan la him a a lo awm kan ti khawp mai. Aw aw ani chu a zo nuam khawp mai hei hi. Helai a piah hian khua awm hran tawh chuang lo a saw lamah sawn tiraw a nih chu saw lai saw Manipur a ni tawh em kha saw lai tlang saw a chhum ina pawhna a saw lai saw Manipur a ni tawh a nih chu eng lai nge niang aw eng khua nge niang aw saw lai saw. Saw lai ram han lang saw Manipur ram han lang saw maw saw saw Senvawn ram. a ni tawh Manipur. A nih chu mawle. Tata tlang hi sang hle mai helai aia tlang sang kha loh min ka hria a a ti tam khilai. Aw hlui tlang kan tia maw. Aw cross awmna kha tiraw. Aw cross awmna tlang. A nih chu. Awle hei inkawmna hun kan nei thei a, a fiah fel fai takin kan zawhna te mi chhan bakah kan hriat atana pawimawh te pawh sawi zauna te min rawn nei sak a. I chungah ka lawm lutuk e aw. Awle ka lawm e kei pawh le. E biakin kawng a hre tlat mai inkhawm dawn mi maw nia ka hria lo mawle a kawng biakin kawng han zawh zawng kher a haw kha a thatna lai riau awm a ni ang a tiraw khawi lo ding teh. Nia hei biakin chu a ni a helai hi presbyterian biakin a ni a hetah hian member engzah chiah nge inkhawm thin kha aw hetah hian kohhran member zahnih chuang. An inkhawm thin a ni hei a khaw biakin te pawn nei tha khawp mai ta tang hian a lang a lang chiang tur a ngai la khua hi vai chuan a lang thei lem lo vang a vaiin lang thei lo mahse ta tang hi chuan tlem chuan. A lang chiang deuh a hmun hrang hrang atanga lak kan han tum dawn a ni a khi lai khi lamah khian kal kan tum a ni Damde R_M_S_A secondary school kha a ni a khulai a ni chu a zoom deuh a. Chuan helai hian tih lan leh tura hi field kha a ni a helai field field an field hi field tha chu a ni lem lo va amaherawhchu tournament eng emaw vel a chhuah ni khuaah te chuan a thleng sang pawl an ni ve thin a ni. Awle hei tunah hian ka bulah Pu Lalrinchhana a awm a, hei inkhuaah hian zirna lampangah eng angin nge in dinhmun tih kha kan zat dawh che a, chutah chuan zirtirtute an indaih tawk em zirna lamah te hian eng nge in dinhmun khawtlang hrim hrim tih kha min an sawi sak thei ngam le. Zirnaah hian hei a tawng khawlo ni suh sela zpm an han sawrkhar a. Chu china kan sawi tak ang khan kan zirtirtu nghet kan neih ber kan head pawh min pawhsak leh tawh a transfer a. Tiang chuan tunah hian zirtirtu pakhat hian subject riat ang vel ni khat an khawih a ni. Chuti khawp chuan zirtirtu hi kan indaih lo. Chung tiang chuan kan khuaah chuan zirna a harsatna kan tawk a ni. Zirtirtu pakhatin subject riat an han khawih tikhanin an inluh chhawk a, ah primary teacher ka ni, middle ka ni tih pawh awm thei lovin maw? Chuti khawp chuanin an bei a ni tunah hian tiang khawp chuan kan khaw chhung hi kan dinhmun chu ni rih. Aw, school kha eng eng zah chiah nge a awm tunah hian? Sikul hi Anganwadi kan chhiar tel chuan pathum, middle pali ang a nih chu middle leh primary hi a kawp a kal tir tawh avang hian maw? Chuan RMSA high sikul nen. Aw. Pali ang chu nih ve tak chu. A nih chu mawle. A nih chuan in buai hle a nih chuan zirna lamah chuan te rawh. Pawh ni se chutah chuan khawtlang hruaitu ten emaw han nawr a hma lak han tum dan te in nei em? A chu zirtirtu chungchang ah hian chuan VC te hi tak hi tunah inbiak rawn puina hmai chhanah ching tak a awm lo va. Amaherawhchu engangin nge hma lak Chu tum dan chu kan hre lo a, kan zpm lam hruaitute hian an ni ruling an nihna atang te hian theihtawp te chhuah turah kan ngai marawh chu tun thlengin hma lakna chu kan la hre rih lem lo. Nia, zirtirtu indaih lohna hi Zoram hmun hrang hrangah hian a awm a, a sawi hi hlawh hle mai a tun hnai. Engemaw chen atang khan hun engemaw chen atang phei kha chuan chungte chu nia inkhawtlang pawn lo tuar ve hle a ni tuna i sawi atang khan kan han hriat thei a. Pawh ni se Aikal lak te pawh kha phal kha a ni lo zui a, khang te thleng khanin nge ni khawtlang hian in tuar pha ve em khalai vel kha? Tuar pha ve e, heng te pawh aikal lak an phal tawh si loh chuan chu anmahniin Aizawl atang ten an hrisel lohna chhuan lam ang reng siin rawn thawk thei loin an awm a ni maw? Tunah hian pakhat erawh chu aikal angin tun thla chhung hi chu la king tlang rawh se tia kal a, chu chu pawh chuanin transfer ka dil anga theih loh nih chuan Ka bang mai ang ka hna ka chawlhsan ang a ti a. Chuti nih phei chuan zirtirtu hi kan nei tlem dawn lutuk maw? A nghet a thawk hi tunah hian engzah chiah nge lo awm? A nghet pangngai tak a thawk hi tunah hian neih kan nei lo. An nei lo a ni maw? A nih chuan tuna thawk te hi eng anga chhawr nge an nih? Hei helai tak hi ka chiang lo khawp mai, contract a nia eng ang chiahin nge an contract sign dan nia ho hi maw? Contract vek a ni tawh tuna thawk ho hi chu. Awle, a bengvar thlak hle mai, kha kha nia zawhna kan pakhat. Kan neih chu kan han zawt a, fiah fel fai takin min han chhang a, Pu Lalrinchhana chungah lawmthu kan sawi e. Hei hi tui dah khawlna a ni a, hei hi SBMZ hnuai ami niin 15 Finance Year of Construction 2023 a ni a, nikum a siam tawh kha a ni e. E khual te lem a ni maw in van fel hlawm ta in van hmel tha hlawm tak em aw khaw maw an lo hawi lawk teu lo hawi lawk teu aw khawngaih in i hming Lalnunthara maw Ramthara maw khawi lehlam hawi hi maw khawngaih i hming min hrilh teh khawngaih in. Aw a nih chuan khu lai a zah thlak loh hruai chiang i maw hruai tluang i hruai chiang i ti mai khan ka hria a chuan saw piah ber ami saw Linda i chuan Rinmawi kha nang le Lalmalsawmi chuan hei aw Laltanpui eng nge lo tih reng reng a a nih chu naute lem te pawh a va mu tui ve turaw a nih kha nuam takin hun hmang rauh aw. Saw lai mi saw thingsat khua a ni a he lamah hi aw thingsat kha la lang chiang lo hian an zoom leh lawk aw aw hei hi thingsat khua kha a ni a tichuan sawtah hian sakawr dai lang leh a sakawr dai phei kha a ni e. Damdawi Comprehensive Middle School a ni a, hei zirna in tha tak an nei. Amaherawhchu zirtirtu indaih lo avangin tunlai an buai em em tih kha kan han hria a zia lo hle mai. Tin helai hi field kha a ni a, sawi tawngin a field hi field hi ah field tha. Pangai ang ni lo mahse hei nine team ang velin an khel a, chuti chung chuan helai zawnah hian a hming lang pawl leh tournament ah te pawh finalist ni pha an ni deuh ziah thin a ni. Chutiang chu a ni a, a damdawi khua hi khaw nuam tak a ni a, chuvang chuan hetia han tih lan te pawh hi phul hlein kan hria a, khilai khi kan kalsan tawhna hnu lampang kha a ni a, heti hian a lang a a a lang chiang ber zawkin kan hria. Awle. Khati zawng kha tun atana kan han tihchhuah theih te chu a ni a, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chungah kan lawm e.